Wash me in his precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Thupui, Pathian chuan i tawngtaina te a ngaithla thin. Lalpa chu fak rawh u. Aw ka nunna, Lalpa chu fak rawh. Ka dam chhung zawngin Lalpa chu ka fak anga, ka nun chhung zawngin ka Pathian fakin ka zai ang. Milian te chu ring suh ula, mihring fapa, Tanpuina reng reng awm lohna chu ring hek suh u. Jakob-a Pathian tanpuitu a neih chu lawm takin a awm thin a. Lalpa Pathiana beiseina neitu chu ani chu lei te, van te, tuifinriat te leh an chhunga awm zawng zawng siamtu a ni. Ani chuan kumkhua atan thu tak a vawng tha thin a. Ani chuan hnehchhiahna tuarte tan ro a rel thin a. Ani chuan rilṭamte hnenah chaw a pe thin. Lalpa chuan mi tangte chu a chhuah thin a, Lalpa chuan mitdelte mit a ti var thin a, Lalpa chuan kun ngawih ngawih te chu a kai tho thin a, Lalpa chuan mi felte chu a hmangaih thin a, Lalpa chuan mikhualte chu a humhim thin a, pa nei lote leh hmeithai te chu a chelh reng thin a, mi suaksualte kawng erawh chu a ti letling thin. Lalpa chu kumkhua in Lala a thu ang a, Aw Zion, i Pathian chu chhuan zawng zawng thlengin Lala a thu ang. Lalpa chu fak rawh u, Lalpa chu fak rawh u, kan Pathian fak a za hi a tha si a, chu chu a nuamin fak hi a awm reng a ni. Lalpa chuan Jerusalem chu a din leh a, Israel hnawhchhuah hote chu a hruai khawm leh a, lungchhia te chu a tidam a, an hliam te chu a tuam thin a, arsi tam chin a chhiar a, an hming a vuah theuh hlawm thin a. Kan Lalpa chu a ropui a, Thil tih theihna lamah pawh chak tak a ni a, a finna chuan tawp in tai a nei lo. Lalpa chuan thuhnuai rawlh te chu a chelh reng a, mi suak sual te chu leiah a ti tlawm thin. Aw Jerusalem, Lalpa chu fak rawh! Aw Zion, i Pathian chu fak rawh! Ani chuan i kulh kawngkhar kalhna thing tlawn te chu a ti kho va, i chhunga i fanau awm te chu mal a sawm si a, i ramri chhungah chuan remna a siam a, buh tha ber chiin a ti khat thin che a ni. A thu pek chu leiah hian a tir chhuak a, a thu chu chak takin a tlan thin. Vur tla chu vut angin a theh darh thin. Ama vawhna hmaah chuan tunge ding thei ang? A thu chu a tir chhuak a, a chhung chu a ti tui a, a thli a tleh tir a, chutichuan Tuite chu a lo luang thin. Lalpa chu fak rawh u, Lalpa chu fak rawh u. Van atang te khian Lalpa chu fak ula, chung lamah te khian amah chu fak rawh u. A van tirhkoh zawng zawng te u, amah chu fak ula, a sipai zawng zawng te u, amah chu fak rawh u. Ni leh thla te u, amah chu fak ula, arsi eng zawng zawng te u, amah chu fak rawh u. Van sang te u, amah chu fak ula, van chunga awm te u, Amah chu fak rawh u. Chung ho chuan Lalpa hming chu fak rawh se. Ani chuan thu a pe a, siamin an awm ta si a. Ani chuan chung ho chu kum khat lei tluan atan a ti nghet a. Thu boral lo tur chu a ruat a, Lea Lalte leh mitin reng te u, milian te leh Lea roreltu zawng zawng te u, nula leh tlangval te, putar leh naupang te u, Lalpa chu fak rawh u. Chung ho chuan Lalpa hming chu fak rawh se. A hming chauh chu chawisanin a awm si a. A ropuina chuan lei leh van a khum daih a ni. A mite ki chu a chawimawi bawk a, a mi thianghlim zawng zawng fakna chu Israel fa, a kianga mite fakna chu Lalpa chu fak rawh u, Lalpa chu fak rawh u. Pathian chu a hmun thianghlimah chuan fak ula, a thil tih theihna boruak zau takah khian amah chu fak rawh u. A thil tih ropui takte avangin amah chu fak ula, a ropui nasat zia ang zelin amah chu fak rawh u. Tawtawrawt riin amah chu fak ula, Perh khuang leh tingtangin amah chu fak rawh u, khuangte leh lamin amah chu fak ula, tingtang chi hrang hrang leh pheng lawngin amah chu fak rawh u. Darben thek ri thum miin amah chu fak ula, darben thek ri fiak miin amah chu fak rawh u. Engkim thaw thei tawh phawt chuan Lalpa chu fak rawh se, Lalpa chu fak rawh u. Kan Pathian hi fak tlak a va ni tak em! Kan rilru natna te, kan manganna te, kan lungngaihna te, tawngtai pui kan ngaihna lai zawng zawng te pawh a hria a, ani chu a tha a, Lalthutthlengah a la thu reng bawk. Kan beisei leh duhdan ang diak diakin kan tawngtaina te hi chhang lo mah sela, ani chuan kan tan thil min tihsak hnem tawh a ni. Kan Pathian ropuina em em chu Kan dilna te ngun takin a lo ngaithla thin a, kan thinlung duh zawng te a hnenah hriattir turin min sawm a, a chhana min pek tur te ring ngam turin min ti bawk a, chu mai bakah tawngtaina hmanga kan dil apiang te hi min tihsak rawh, min tihhlawhtlin sak rawh emaw, a aia tha zawk min pe rawh tiin kan sawi ziah bawk a ni. Ani chuan kan dil aia tam leh kan beisei aia tam min pe thin a. Tin, kan sawi chhuah thiam loh emaw, sawi fiah ngaihna kan hriat loh te pawh kan rilrua kan ngaihtuah a nih chuan chung zawng zawng te pawh chu a hre vek thin a ni. Chuvang chuan kan Pathian hnenah hian huaisen takin a hnenah engkim kan thlen thei a ni. Pathian hian thil mak a thlen tir thin tih hi kei chuan ka ring tak zet a ni. Fapa pathum kan nei a, kan fapa naupang ber nen hian vawi khat chu thlawhna in kan zin a, thlawhna chhunga kan chuan lai chuan ka fapa chuan tukverh atang chuan pawn lam a en a, hmuhnawm ti em em in a thlir a, thlawhna hi engtin nge boruakah a thlawh theih tih te, engtin nge a thla hi an vuah tih te min zawt a, kei chuan ka hriat loh thu ka hrilh a, ka pasal unaupa hi thlawhna company a a thawk a nih avangin a putea chu zawt mai turin ka ti a, kan titi chhunzawm zelnaah chuan a len hnuah a duh duh a nih theih thu te, a chak zawng apiang a tih theih thu te ka hrilh a, mahse ani chuan Nu i hnathawh ang hi thawh ve ka duh tiin min chhang a, ka rilru chuan ka lawm veng veng a, tichuan ka fapa hnenah chuan eng hna nge thawk nia min hriat ka ti a, ani chuan Pathian thu hril thin leh rawngbawl thin ka nih thu te, lehkhabu ziaktu ka nih thu tea min chhan ka lo beisei rilru ve em em a, Nimahsela ka fapa chuan, Engmah i thawk lova, inah i awm a, computer hmaah i thu reng zel, tiin min chhang a nih chu. Ka nuih za bawk sia, mahse tlem chuan ka lungawi lo ve deuh va, ka fapa hnenah chuan, Thawmhnaw fai inhak theihna te, nitin eitur siam sak tu che kha tunge? ka ti a. Ani chuan, Nangmah, tiin min chhang a, kei chuan chung chu ka hnathawh vek alawm ka ti a. Ani chuan chung chu nu zawng zawng tih tur alawm tiin min chhang leh a, ka nuih liampui ta mai a. A tukah chuan email ah ka lehkha ziah Fervent tih chu New York Bestsellers ah a tel thu ka dawng a, ka lawm em em a. Khatia engmah thawk lo anga computer hma a ka thut reng na rah kha ka hmu niin ka inngai. Ka fapa mithmuhah chuan engmah thawk lo angin lang mah ila, midangten malsawmna an dawn theihna tur lehkhabu ka chhuah thei kha ka lawm a ni. Chutiang chiah chu thlarau thianghlim hnathawh dan a ni. Kan hriat loh lai leh kan hmuh loh lai pawhin kan tan hna a thawk reng thin a, keini chuan chu chu kan hriat thiam thin loh avangin Pathian te kan chhuah chhal mai thin. Thlarau thianghlim chuan kan thatna turin hna a thawk char char a, kan duh ang diak diakin thil a thlen tir kher lo thin bawk. Mahse nun tha leh nun nuam tak kan neih theih nan engkim a ti thin a ni. Kan duh anga thil a thlen loh avang leh Kan tawngtaina chhanna te kan hmuh mai loh thin avang ten Pathian chu kan chhuah chhal a, a lakah kan lungawi lo mai thin. Mahse ani chu kan hmuh theih loh lamah hna a thawk char char a, kan tana tha turin engkim a ruat zawk a ni. Tunah pawh i hringnun thawnthu kha ziah mek a ni. Harsatna i tawhna hmunah te, in nupa inkar buainaah te, sum leh paia in harsatnaah te, in hnathawhna a harsatna i tawhna hmunah te khan ani chuan a awmpui che a, I tana natna turin hna a thawk char char zawk a, i hringnun thawnthu a ziah sak mek che a ni. Engtik nia emaw amah kan hmuh hunah chuan kan hringnun thawnthu a ziah te chu kan chhiar thei dawn a ni. Chumi hunah chuan a hmaah bawk khawpin Lalpa hringnun kawng nuam tak min zawh tir thei avangin ka lawm e. Nangmah nena inlaichinna tha tak nei a ka nun ka hman thei avangin ka lawm e tiin lawmthu kan sawi thei dawn a ni. Harsatna leh natna tuar chung pawhin thinlunga lawmna nei chungin kan tawngtai thin tur a ni. Engkimah kan lawm anga, kan tawngtai chhanna kan hmuh tur avanga lawmthu sawi lawk sain a hmaah kan kun thin tur a ni. Tuna kan tawngtai chhanna te hi kan dam chhunga kan hmu lo a nih pawhin kan thlah la kal zel tur te ah a chhanna hmuh tur a awm dawn a ni. Kan pi leh pu te kha an dam laia an tawngtai rah chhuah tuna kan nuna A chhana lo lang chhuak hi hmu thei lo tam tak an awm a, amaherawhchu kha an tawngtaina avang khan ka lawm a ni. Pathian an rinna leh thil tha an dilna rah chu keimahnia a lang chhuak a ni. Tun hunah hian Pathian kan mamawh theuh a, keimah angin nih chuan nun buai tak in neih ve ka ring. Ding leh veia min pawt kawi rengtu thil tam tak a awm a, tih tur tam takin min hmuak bawk. Mitin te hi kan buai a, hun awl kan nei tawh lo em avang hian Pathian nena intawhna hun tha siam sak kan mamawh a ni. Pathian chu awm reng a ni a, khawi hmunah pawh a rualin a awm thei a ni. Awm renga a nihna hi a ropui ka ti a, a chhan chu khawi hmunah pawh awm ila kan bul hnaia biak theih rengin a awm a ni. Tawngtai ngai lo pawh in ni thei a, Pathian biak dan hre lo pawh in ni thei. Mahse ani chu i kiangah a awm tih hriat chuan Pathian i biak ang khan be rawh. Tawngtai tur hian thil mak danglam tak tih kher a ngai lo va, minute rei lo te chhunga i harsatna leh i thinlung zawng zawng te a hnena sawi leh i nuna engkim a tihsak avang che a lawmthu sawina neih kha a tawk em em a ni. Tawngtai pui tura ngenna tam tak kan dawn thin chu nupa kara buaina chungchang hi a ni. Hmelma pa hian nupa kar tihchhiat hi a thil tum ber a ni thin. Engti kawng zawng pawha Then hran che u a tum thin. I kawppui nena hlim leh lawm taka in awm a duh lo. Tunah khan in nupa kha inthenna ko tlangah in ding mek mai thei a, thil mak danglam tak a thleng te a nih loh chuan in nupa kar kha chinfel theih loh pawh a ni thei. Nimahsela, Pathian i rin a, tawngtaina a i thlen chuan ani chuan engti kawng zawng pawhin a chhan chhuak thei cheu a ni tih hi ka ring a ni. Pathian chuan midang tana a tih theih chu i tan pawh a ti thei a ni. Pathian chuan i hnung a dawl zel dawn a ni. A la theihnghilh lo che. A hre reng che a, i tan theih tawp chhuahin hna a thawk reng a ni. Mitin hian damna kan mamawh a, natna ah te hian te lua a awm lo. I lu a na nih chuan i tan kha kha natna lian tham tak a ni. Ruhna, taksana, thinlungna leh rilru na te pawh kan ni thei. Keimahni mai ni lo kan chhungte, kan thiante leh kan hmangaihten damna an mamawh a nih chuan engkim Pathian hnenah thlen rawh. Ani chuan tih thei lo a nei lo va, I dilna te a lo ngaithla dawn a ni. Tawngtai hi thil tha deuh kan tih hma a kan tih thin a ni lo. Tawngtaina hi thil tha a ni sa. Mahni leh kan hmangaihte tana kan tawngtai zawh hunah Kohhran tan tawngtai thin ang u. He khawvelah hian sakhuana hrang hrang leh Kohhran hrang hrang te a awm a, chumi avang chuan hmun khatah kan inkhawm vek thei lo thin. Mahse Pathian chuan ama hminga awmkhawmna hmun hrim hrimah a tel ve thu leh chu inpawl khawmna hmun chu mal a sawm dawn thu a sawi a ni. Kan pastor te leh kohhran hruaitu te tan te, an nupui tan te pawh kan tawngtai thin tur a ni. Keimahni anga mihring ve tho an nih avangin tisual thei, kal peng ve thei an ni a. Chuvang chuan rinna nghet tak an neih theih nan te, kohhran mipui te tana entawn tlak leh belh tlak an nih theih nan te, Pathian duhdana kohhran an hruai zel theihna turin kan tawngtai pui thin tur a ni. Pathian mi, amah hretu nia inchhal te hi kan tawngtai chuan a lo ngaithla dawn a ni. Ama hmel hmu duh tak tak a, kawng danga kal lova ama ruat sa kawnga kan kal tlat chuan a hnenah eng pawh kan dil apiang chu van atangin a lo ngaithla ang a, harh tharna ropui tak a rawn thlen dawn a ni. Chuvang chuan i tawngtai khan in pastor te, Kohhran hruaitute, zai hruaitute hmel kha mit thla la, Pathian mei alin a hual him theih nan dil rawh. I tawngtai khan nangmah chauhin hmelma pa i do lova, Pathian ropui tak chuan a thil tih theihna in nangmah hmingin hmelma pa chu a lo bei thin a ni. Kan tan Pathian a ding a nih chuan tuman min dang thei lo.